Awle thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Hei tun tuma kan video react tur hi chu a serious dawn viau mai a, comment section lamah khanin in ngaihdan te in rawn comment ve dawn nia, a hmasain he post hi kan han chhiar phawt ange. Tukin zing tennis court ah chawhmeh zuartute harsatna mi rethei thinrim hi maw an hlauhawm a nia, kan fate nghei ai chuan thih pawh kan hreh lo an rawn ti mauh mai a ni. Engpawh ni sela nu ho chawhmeh zuar maw khawngaihthlak tak tak te leh thuneitute an buai a ni. An chawhmeh zawrhna hmun kha sawn turin an ti a tichuanin an eizawnna khan a chhiatpui dawn si a maw? Hmun dangah inzuarna tur an neih loh chuan an hma bak chu chawhngei a ni mai a ni. Chutiang te a nih vang chuanin Ni sen sa hnuai a fur a thal maw? Ni a sat pawn kawng sirah kawngkamah chawhmeh an zawrh a ngai. Ruah a sur pawn kawngkamah chawhmeh an zawrh a ngai maw? Mi rethei leh harsa tak tak te an ni ve hlawm a ni. Chuti chung chuan insawn turin thuneituten an ti tlat mai a, amarawh chu an insawn duh bik lo va ni maw? Tawng upa a chem lova lula an tih ang mai kha an dinhmun an chan hi a ni ni maw? Chuvang chuanin insawn mai kha an duh bik lo va ni. Eng pawh ni sela, eng hi nge changkana dik ni a, eng hi nge khawpui hmasawnna tur tih kan sawi hmain an video hi kan thlir ho phawt ang. Mahni veng pawh Aw kan ti tawp lawk ang kha kan en chinah chuanin a chiang viau va, an nupui fanau te eitur pe rawh u an ti aw police ho leh thuneitute kha tet te atanga retheih Hre lo an nih hi an ti an lawm lo khawp mai a dik ve reng a ni maw? Sorkar hnathawk kan ni a, thla tin income tha tak kan nei avang hianin maw kan state hi a changkang ta viau a ni lo. Kan khawpui te hi tih changkan tum viau mah ila kan economy heti ve mai hi nia maw? Central in sum min pek loh chuan maw hlawh hmu thei lo tur vek in ni sorkar hnathawk te pawhin chutiang te kan nih laia maw khawpui chhung Kawng sira min eizawnna tura chawhmeh an lo zuar hi enge kan ngaih theih loh em em maw? Nu ho chawhmeh zuar hi zuam vak chi a ni lo, an thin hi a rim ve thei a ni. An eizawnna ber hetia kan dal sak te chuan tu nge lungawi ang? Nangni pawh in hna kha lo chawl rawh u tiin pressure rawn pe chauh ila in lawm miah lo vang. In nupui fanau, in pasal te maw, in fate in chawmna hna kha Tawp ve ta se in lawm miah lo vang. Chutiang chiah chuan nu ho thinrim pawh hi an awm a ni. Maw chawhmeh te kha hei tian an theh thla a, hawn ro hawn rawh u an tia a awm. An thinrimna hi kei chuan ka dem miah lo. An pasal fanau an fate zirna man an thawh chhuah an ei tur an thawh chhuah ve nan kawngkam a inzawrh an ngai. Maw a nihna takah chuan kawng sira inzawrh hi maw chawhmeh zawrh hi An chak bik miah lo vang. Amaherawh chu chhungkaw dinhmunin a zir miau loh chuan kha kha an ti a ngai maw? Ngatinge rethei te nek chep zawng zel hian hei chu in enfiah ve ngai. Changkan kan tum luatah hian chhungkaw engzat eizawnna nge kan tih buai dawn hei hi chu kan ngaihtuah a ngai nasa khawp mai, kan thlir zel ang. Aw kan ti tawp leh lawk ang ti khanin nu pakhat chuanin heti em em a mi rethei han hmusit mai a tia a dik ve na lai a awm tlat mai a ni maw mi eizawnna ber an eizawnna an chhungkua an chawmna ve ber chawhmeh zawrh kha an phal lova an khap tlat si chuanin rilru chu a hah viau vang. Retheite dinhmun hrethiam tur hi chuan mi rethei nih ve hi a ngai a ni. Amaherawh chu tet te atanga hosa maw sorkar hnathawk chhungkua atanga sei liana puitlin hnua sorkar hnathawk ve leh tan chuan mi retheite dinhmun hi rawn hriatthiam hi chu a har ve dawn a ni. Engpawh ni sela nu ho hi an lainat awm viau a ni, kan en zel ang. Nupui fanau ten ei tur an nei vang maiin maw? Kan thlalel ve sin ni khat lek lo in zawrh hi mai a bak thiam thil kan nei hlei nem tum lak lohna tur nang hian in hlawh kan nei ve lo. Kan faten zirna sang zawk kan kal a engin nge kan chawm thei ang hetiang bakin mi an ve kan duh sin. Nangni ho ah hian hlawh nei ila maw helai kawng sirah hian kan thu kan thu lo ang. A thu peih lo an ti che nih kha aw a thu peih lo an ti che nih kha Awle tikhanin a video chu kan en zo ta eng pawh ni sela comment section lamah kan ngaihdan huaisen takin thawh liam liam ang u thuneitute hi pressure kan pek ve a ngai hei kan Aizawl khawpui hi tih changkan kan tum a a tha viau a ni changkan tur hma pawh sawn tur amah erawh chu kan economy hi eng nge a nih eng nge kan ram kan state dinhmun hi eng chiah nge a nih hi kan hriat chian ve a ngai chutiang a nih loh chuanin Kan buai kan buai dawn niin a lang riau a ni. Central atanga sum rawn lut kan budget za a sawmruk dawn hi sorkar hnathawk hlawhah a kal ral vek mai a ni. Sorkar hnathawk ve lo tan chuan chan tura lawi hi kan nei ve lo. Chutiang te anih vang chuan sum kan hmuh theihna tur kawng hi kan dap ve a ngai maw? Central atanga sum kan hmuh lo chuan Mizoram state sorkarin a hnathawk te a chawm thei lo maw? Sorkar hnathawk pawn hlawn nei lo nghal dawn. Chutiang te chu kan ram dinhmun chawmhlawm state kan nih laia changkan kan tum lutuk avanga midang eizawnna kan tihchhiat sak si chuan awmzia a awm lo maw? Chawmhlawm ni chunga thil man to tak tak inbela changkan lo tum viau pawh hi a tul ber lo. Eng ang pawn car changkang neiin in leh lo tha pawh lo din ila central lama kan vai Changkang tak tak in to delh tak tak ho chuan chawmhlawm state hmuh bakin min rawn hmu lo. Vang hian kan missionary te rawngbawlna pawh hi a thleng sang tak tak thei lo an ti thin. A chhan chu chhan chu chawmhlawm state kan la ni tlat. Chuvang chuanin changkan dan dik i to delh ve phawt ila kan state sorkar te hian a sorkar hnathawk hlawh te hi pe ve thei se la. Chutiang chinah chuan Aizawl khawpui hi lo chei changkan pawh tum ila a tha lutuk. Aizawl mipui zat ve deuh thuak hi mi inluah leh mi rethei te te an ni vek. Chutiang te a nih laia changkan kan tum lutuk luat a kawng sira eizawng te hetianga kan insawn tir zel chuanin mi rethei zawk eizawng te tan ei hmuh ve na tur a awm tawh dawn lo a ni. Chuvang chuan changkan kan tum a tha, amaherawh chu kan changkanna hian chhungkua engzat nge a tihbuai anga chhungkua engzat eizawnna nge an fate chawmna engzat nge kan tihbuai sak tih hi kan ngaihtuah tel ve a ngai. Chutiang a nih loh chuan kan changkanna hi a dik thei dawn lo a ni. Eng pawh ni sela comment section lamah in ngaihdan in rawn sawi ve dawn nia. Tun atan chuan kan duh tawk leh phawt ang.